Thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, umm duhtumah chuan Mizo Idol tura rin kai ve ngat Lalrohlua Zuangtui a rawn zai nalh khawp mai a zarinah amarawh chu a rawn accident palh a, hla thu a rawn theihnghilh a ni. Hei hianin a tih tlak phah ang em? Nge ni a, Juste hianin i zai tha khawp mai, midang zai dan a zir te pawn i la tling thei a ni an ti a ni a, a zai hrim hrimah chuanin a awn nalh an ti a, Juste phei chuanin an fak viau a ni. Engpawh ni se Lalrohlua hi Rohlua hi a aw hi a dangdai a, awn nalh aw special bik kan tih ang chi kha nei tlat mai a, Zarina rawn zai pawh hi a thiam viau a ni, kan en ang. Ka thlang ber che tute hla nge? Aw. Manuna. Manuna ka thlang ber che. Umm e, mawi takin han zai teh. Umm. Zai hrim hrim hi chu a thiam thlawt a ni. Amaherawhchu chu competition ah chuanin hla thu theihnghilh palh hi pawi em em mai a ni. Tlai ni lem kawl a eng ruai e, kei zawng lung min len ngei e, thinlai an ni thar na ngai a zual. A nalh lutuk a nalh lutuk. Thu lo tha pui eng an ka lo tawn che. Aw a nalh khawp mai Manduna heart rate aw ruih mai ni ngawt ti dawn lawk ang. Studio chhuak ruih mai a ni duh tawk a siam rem tawh a ang lutuk headphone ah phei chuan. Tlai ni lem kawl a eng ruai e, kei zawng lung min len ngei e, thinlai an ni thar na ngai a zual. Thu lo tha pui eng an ka lo tawn che. I sak hming sawi kan bang thei lo, min ti hlim tu ber chu nang ngei hi. Thinlai an i cham eng dang ka dawn thei lo. Ka thlang ber che run rempuian In run sang ka lo lawi zan khan thinlai ruk luk hlim ngei e Tu dang ngai lo ten buan ang pawmin eng dang ngai lo bia thu. Aw a sorry khawp mai khalai kha umm tang ulh nge ni amaherawh chu a zai nalh khawp mai a zai chinah chuan engtin nge tih en lawk ang. Ka ti sual. A rawn thlawh chhunah hi chuan a nalh lutuk. Mahni na aw nen pawh inang deuh a ni. Headphone emaw earphone emaw khan ngaithla mah teh u. Tlai ni lem kawl a eng ruai e, kei zawng lung min len ngei e, thinlai an ni thar na ngai a zual, thu lo tha pui eng an ka lo tawn che. I sak hming sawi kan bang thei lo, min ti hlim tu ber chu nang ngei hi. Thinlai an i cham eng dang ka He aw dawn nalh lutuk. thei lo, ka thlang ber che run rempui an. Ka zam lutuk a. Eh, ka zam lutuk a ti. In sak hma bak a la tam em? A hla khan hma bak a enge nia? Hma bak a la tam em? Ai tam lo. Tam tawh lo tawh. Kan duh tawk mai dawn mai tawh. I zai dan kha chu kan hre vek tawh tho in ka hria tawh. I ni e. A han thaw phawt. Eng pawh ni se han thaw teh han thaw teh. Aw, tuna a rawn sak chin pawh kha headphone a maw han ngaithla teh u. A thiam a aw nalh khawp mai a sangah phei chuanin a sial raih raih khawp mai a. Just te pawh hianin an ui tih chiang ka ti ngam a ni. Pawh ni se engtin nge comment dawn. Beisei awm tak. A nihna lai awm tlat a ni ang hi an tam lo a ni. Umm zai na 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 chu thiam khawp mai. En dik tute hian Adam in tinge Ruah ti chhan chu dawn. maw thil pakhat good news ka hrilh ang che. Nang aia zai thiam lo hlir an rawn zai chuan i tihsual avang khan i tla chuang lo ang. Chu chu ka hrilh duh sa che a, mahse nangmah nena zai thiam dan in ang an nih chuan a tisual lo zawk na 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 kha chu kan duhsak lo thei lo a. Mahse Thla kha chu ngai aw tlat kha competition nang ah aia chuan. lo mawi fal riau a nih chuan kan han ngaithla chho ang a, i tin phah i tlin i tlin daw i tling dawn tho a nia aw kan ti ang e. I aw hi ni e, hei a i aw hi mihring dinhmun ni ta se dinhmun hi sang tha vah vah hle in ka hria a, hawi cham vah thei tur ang chi dinhmun sang tha tak mai voice hi nei a, a tha hrim hrim a hei a mi thlawh khum nghal thei ang chi i i hmang thiam reuh riau leh nghal a, i aw hi tin A hetah aw tuak mak deuh kan han tih ang chi a rawn tial chho deuh ṭalh ang chi ang kha a sang lai hian a rawn awm ṭhin ta maw? Hrawk then chak awm lo phal eh hrawk then chak awm category va ni leh chiah si lo eng emaw ni aw khami nalh deuh zawk si a class sang hret step step khatin a class a sang zawk tih ang chi ang kha i nei a a chu chu i hmang thiam reuh ang reng lutuk a i tihsual kha ni e i tan a pawi thei a tlang deuhin kan sawi tawh dawn a thil hi a pawi thei a a pawi lo thei bawk chulai te chu i lo hre sa dawn nia. Awi pawh ni se, a zai tha khawp mai a, a zai chinah chuan a thiam a ni, Lalrohlu a zuang tui pawh ni se, kan ngaithla nawn leh lawk ang. Umm e, mawi takin han zai teh. Uluk deuh khan lo ngaithla teh u, thiam lo zawk zawk chu ni miah lo a ni. I sak hming sawi kan bang thei lo, min ti hlim tu ber chu nang ngei hi. Thinlai an i cham eng dang ka dawn thei lo, ka thlang ber che run rempuian. In run sang kan lo lawi zan khan thinlai ruk luk hlim ngei e tu dang ngai lo ten buan ang pawmin eng dang ngai lo bia thu. Aw competition bikah hianin tun hma pawh khan lo ni tawh thin a, zai thiam deuh deuh an tlak chhan chu hla thu theihnghilh avang te, zai sual palh avang te a lo ni teuh tawh a ni. Khatiang vanga tla tam tak an lo awm tawh thin a ni. Amaherawhchu chu Rohlua hi a tlak phah angem, tlak phah lo angem kha kha chu. Hunin a rawn hrilh ang. Judge te hi chuan an ui ngang dawn tih chu chiang viau in ka hria. Tlai ni len kawl a eng ruai e, kei zawng lung min len ngei e, thinlai an ni thar nang ngai a zual, thu lo tha pui eng an ka lo tawn che. I sak hming sawi kan bang thei lo, min ti hlim tu ber chu nang ngei hi. Thinlai an i cham eng dang ka dawn thei lo, ka thlang ber che run rempui an. Aw a a buai lak lo chuanin a awm lutuk a ni amaherawhchu thin laia i cham a rawn ti cham laia voice kha a men khawp mai lo ngaithla ve mah teh u a thiam a ni a aw hi nalh a music video te han siam phei chu ni se a invawrh dawr mai thei a ni live pawn a bawn tlat umm ani hi tling ngei se ka duhpui a ni umm eng nge i hmuh dan lo sawi ve leh teh u.